Alex chu kalven phaltak sirawa chuan an sul hnu chu avarin fela ti chuan country lama ain no puata ti chuan angai to chuak ta an program to sponsor tu an zong ti kha poisa tam takaneya banka ada thei sirawa euro not ania Washington a chuan dollar manangai sia chu wangin a poisa kha da tuplovin engtinamor man tangkai dan o omaring ta atuka chuan a garbage bag chu a beka khung hantuma aleng thalo a roommate chuan Alex khoimo kalonem puyang che bollo I peido namni enge chunga hinida khamkhaima antia a ngai love hei ka ti theye ka wat chuak lo kange tina chuak ta ti chuan finance department lama chuan a kalwang wanga a chunga chuan avaluta staff pali velan lo oma kolen po khan alo dok ve mek ani chuta Alexa an muchia chu enge gon ti ve don atita kolen hian apa hena alo soya poisalak chu alo tum ve mek ani mana Alex chu azam ta dewa kolen te chung ko hi thilan ti thei le niang ke hi ka thil ken an hriat chu vai chuan min chuyanga ka poisa nei dan te ti chuan Mr. Ken hian min puiti an kha chuakanga chu ka chung ten an hriat le vai phei chuan a poidon a ko kin Mr. Ken le kanu hian min puisia tin kolen chuan bol hlo paina tur hmun I kha suala ni mo alo tia midang ho chuan nia athiang hlim lo emai helaya bol hlo lo khai lo su an lo tia Alex chuan a kati palani atia kolen chuan mi ko thei fan a kon ngai vendon te poni mai thei ani hi kan university mi nia pancake Jordan lo thuina mi ko thei tan fan a omani ti a khianga a kon be se don te po ani mai thei atia chuta na thok pakhat chuan langwal chumi fan chu I be se ni chuan a dil na form hi in university a khan thelu phot tu ania chu kan office a hian a kon kalanga chuan pomani chuan in ho tu te kal tlangin kan kon khil la don cheunia tin thatak chuan a khil fia zungzunga ma se athil ti tum tak chu chulam ani sirawa kolen a ve wang chuan soichi ani box siro a ole tin khathiam ni om tak chuan a chuak le ta zoka kongka a khar nu chuan Mr. Parker chuan a thei po hian mol khak lo tu kania thil kal phung te hin khalo thei tu ka ati bok bok maya Alex chuan pona chuan alo nga khria kolen chu hun kha anga phot angai ni minute som palin hu chuan kolen po chu lo chuak ve ta Alex salo lo mani ti mu chuan engei lati an soi khai khalo mi a kapulo khathiam teu hei an lak tak lo thei tu ka ha tiang ho hi chu khria thiam an ngai ni hi tin Mr. Parker hena chuna soya ti chuan kolen chu kal liam ta chuta Mr. Parker chuan Alex hena chuan ni chin deuh khan ka soi chiang viau sia enga tinge hetai la om ka soyang khan in university of valet la adil na form te chu ba feel up be photo athia Alex chuan an mu sidan chu a khathiam tho mai a chan chu alan dan in azir lo emaya Mr. Parker chu in chung lama chuan alut lea ma se Alex chuan azui luta engei ron lati don chewa in ha wa a me ka thei fan lam boi pui tu kan ni lawa ka pu kaming chu Alex ania New York Party Roseman University na an bo sai tu kha sponsor ka duwa atita chu fiatin an nuita kolen khana ka thei zia choi zo che sia thiampa chu tiang tu chuan dollar sang chuang nei ngai ni o ithil phal hle mai ma se a thei lo itan chuan ti ngai nom lowang atia kapu kha thiam lo ni poisa chu ka nei lom ma se a falin kanin be thengem atita midang ho chuan kan khai ve du tho lom ti khan sui mai te poisa engza chia moi donate don an lo tia Mr. Parker chuan a lo va chuak lok phot mai te u kan na wa hian nge sei du ka lo ngai thange atia ti chuan in donation ti ai chuan I thuam no thak chang kang jok leiram te hi ngai tua tel bok la a thang tin anui poka an chuan hu chuan garbage bag chu Parker do kana chuan ada chuak ta hetiang bol lo bom Honda su tin an khoi china bol hlo ani lo tir khata an khoi tong chuan poisa ni ti a khathiama Alex chu ena mak ati ta hle mai chuta pa ko chuan anau te hna chuan le chok va teu le
hey kan soi theilo tin atu te sek maya an chuak zo ta mo ti chuan Alex chuan a garbage bag chu han honga chuta pa go chuan a chunga han mu chi mai chu heng te chu euro ni hi intin nge khoi mi ngei nei ati ta hu maya alo be se dan chuan dollar note a mu do ne mo intia ma se euro note lir mai chu lo om zok sia mak ati tial mai ni oi so om zat a han mu chi chu ami zia po adang lam ta vek mai ole kan lo pulai tok lo ni min kha thiam don ni o oi sai nga hle mai a han tia Alex chuan donation chu ka ti duwa a han tia wa ka chuan alo mo me ma se heng chu atam ma man hi atia apoi le nem an ma mo dang danga an mang mai don alom tin a chang le a Mr. Pa ka chuan oi theilo iwa thil phal tak em atia in ho tu te in principal te kan phone nga lange o atia Alex chuan I phone main thil pakhat min ti sakla ka du ni he ka donation hi keima ti ani ti min khelem lo se ka duwa chuan so university ka kal chung zonga ka sen so ngai le thu zong he ka donation a hian tel ngal vek se chu ka du ni atia Mr. Pa ka chuan chu khriatin makatia kolen kha chuan a donate tur za ta chungte ava khida a chungten kan lo soi ho photang an ti le a chu lova an donate ani poin a donate tu tarlan ngei an du boka Alex ve thung hi chuan angai to buai ai lova a donate top maya a ming tarlan adu lo zuya an vain ang lo em atia Mr. Pa ka chuan ole I soyang chuan kalo ti fel vek donia atia ti chuan Alex chu a chuak ta na thok ho chu an lo lut ve le ta sap maya Mr. Pa ka enza nge a donate tak ti ran khatsa khop mai Mr. Pa ka chuan in khria ta chu lo chuan khano pangkha tu man lo mhi to su ni dang zela po ama khalo chin cheu la lo welcome thale tong cheu atita an kha thiam lo khop mai chuta Mr. Pa ka chuan a poi sa tho za chu e in oi lo zo kang chuta agel ko thasi mithil phal dik takani tam tak donation ti ve te hi chu e an ming tak la nan duwa donation po ka te lo ge chu ming that na kha poi sign an lei angani donation dik tak chu tu na mi ang kha ni an ming tak la na du lova angai tu a buai lova a petopa ti na fakta luai maya chu ti lai chuan phone lo ga ya hello Mr. Peterson ka niya kola na pa ka niya New Year party kha sponsor kan duwa agon tia kapu midang inan ti to a thil dang sponsor tu po om tho sin indu zok mai em a han tia ang tina a thei to lo mo ani chuan no kum lama ani le mai tin phone chu da ngala chuta Mr. Pa ka chuan phone da pa chuan a fa pa kal na nge man tu poisa to nei tu point anin ngai tu gai e mai chuta a donate phal tlemo puisi khatiang mi thil phal po khati lovea tin a soi zui la no pa Mr. Pa ka chuan Alex duang chuan a ming chu a thup ta veka tun thleng hian Alex chu ani na an la failo ta zelani ti chuan le party chu lo nai zela Leona chuan Alex chu angai theilo tel ni hian a khriat boka ma seni tin chuan Leona mu theina turin lam chu an zir ve zia tho boka an kha hlel em party hun po chu an thleng don ta anin bua sei ta lai maya tlai lam lo ni chuan stage te po chuan chei moi tran to khop mai tran hun ani chodon to mi ta chuan local khom zela Leona le Colin ero an lo la thleng lo Alex chu alam pa in stage a chuan a zuan kwal vel ti kha angai wangin aku mai pakhat ne na chuan ka phone hi min lo a saklok mai ta che nakina an lam zuwa lo la le mayang atia ti chuan le final rehearsal nei a hun chota ma se Alex lam pui tur no chuan country na khan a herben na thei hil dei maya Alex mu chuan ke herben kha country na kan hut sia da ya ke ai chu nikal chak zok a min balak sak me ti a atia nang main vakal mai la he da ka khat do na lom tho lom atia o ka lo omangai lom Leona lo thlen huna a makeup te ka ti pu yanga ya nang ma zok ka vakal zok mai la atilia chutia soita ka chuan ani chuanin ka vakal mai nge atita ma se lam pui nu hian Leona ming soi chuan akal vat mai lom tin dot a khil ani chuti lai chuan Colin le Leona te po chuan lo thleng ve ta in chei sa vekin an lo thlenga Colin chuan
Alex khoya nge om alo la thleng na nge atia thil alam loka tin an sei maya chuti lai chuan Lindsay Khan Leona chulo kola Leona zanina in perform don tiro ka ron enve cha ka sin mole Alex kha omem I mu chuan milo hoi tiang mai te a hei ma ni chuwa chua a boi thlak bok si atia Alex chu a perform ve don ti chu sei du lem lova an perform hun tur chu hun chan ve nulam dewa ani tho wangin ole kalo khil don nia atimaya phone chu da Leona chuan Alex phone number chu an member list in ziana tang chuan a han la ti chuan phone a han tum zata ma se a call ma sak chuan a ngei to lo mo ti ngot an lo wangin a phone le du ta chia lova text message a thon ta zoka zandari ta lo ni chuan mi pui po an tam to khop mai ti chuan le a then zai thiam a then ta chulam thiam chu tiang chuan chu mi zana item nei ho chu ain dot te chuan an perform chota mi pui ta chuan munom ti in kut an beng de hum zela nakin deuh chuan Alex po lo let ve ta alam pui nu chuan kavan lom nang chuam lo la ka che boi hle don ani kha tin lom thu a sei ve luama Alex chuan Leona mu chuan so ai che vek to so atia oi ron let ma khan kan boi ga ngalom male atimaya Alex chuan atak tak emotin ha vio mai la aman thove atia Leona bul haya chuna bathua Leona chuan Alexa mu chuan zoite in iwa ti theita em tin a phun sapa Alex chuan a khathiam che lo ma se alam puinu helben kha avalak sak theita em ti azona ni tura nga ya alu chu bu hawa o tin a changa a that chu tin Leona chungai thatakin a oma nakin deuh chuan an perform hun lo thleng ve ta host chuan tuna chuan tin Colin le Leona Alex le Fiona te perform tu ni lo somang antia mi pui ho chong kudam beng dum maya Colin han chevel chu mu cha kan tama mi pa ho po chuan Leona chu an mu chak bok mi ho safanu pasal tu du thang theyanga an hriata wangin stage cha akanin lan che chu an lo aw na sukhop maya light chu an ron ti di ma ti chuan music lo ria Leona chu aron zai tan takat maya Colin chu azai hun lo thleng ve le ya aron zai chuak ve le ya an zai thiam dun boka mi pui te chun ngoi thop mai chuta Alex chu alan hun lo thleng ve ya a hla thu ne na in mil tak chuan an hnung lama chuan aron lam chuak vel ta borak chu an tang chho tan khop mai an zai zela a thunon an thlenga music po amoi chho zel an hla sakla chu mi pui chuan an lo zom dual maya Alex chuan Colin le Leona in du mel tak le in ngei mel taka an han zai dun vel a mu chuan alama ni ti chu a theing hil le thut trin a en le de wong trina alam puinu Fiona Khan lan to che lo ti le zo trina ma se mi pui te chuan Leona te zai chu an zom duala chumi ni wang chuan Alex chu alam sual zo ti po an khalem lo ti chuan le an zai zo me chuan Leona le Colin chu an in kwa mi pui te chuan aw no sa to khop mai Colin ki so le tin an lo aw no samaya Colin chuan Leona chu photo min a han naya Leona chuan mi pui aw beng cheng le an perform lo tling taka wang chuan engti om zel tung ne ti po khalavin lemin an lai dewa Colin an fo atum ani ti po su khatho ma se a ron nai chuan an zirna ami emotin dan tu thiam chi alova ma se chu ti lai tak chuan voi le khada Colin chu tuemo chuan an lo nam son ta dor mai tunge nam tu kan ti chuan Alex Khani mi pui te chu an thinarim ta em aya hanin kis chi se an performance khar na ro pui le tok tuanga an nga ya Alex chu an voma a thanin an awa an bu ta vak mai ama khanam ve ro lo ti tok te pon oma ma se Alex chuan an thu sei chu angai pui mo lo a bial nu midangina an kis lai ai en mai thelo Leona kota chuna kaya milo zero tin backstage lama chuan a kai phei ta dor maya chuta Colin chu kan tlam phei ve ta wat hepa hi soi sak tak adu nei hi tin insual chu aron chaw ti tamaya ma se Leona chuan inti boy su tin alo beng daya Leona lo chan su a han tia Leona chuan ka chan le nem
chu lova engma ti suala nei lo zo ko lom in suali do ni chuan ama ni lovin midang vazong mai ta che atita chutia engma ti suala nei hle ne ma ti ta ka chuan ni chin dewa kis atum kha Leona hian alo du hau lo ti kha thiam ta Alex chuan kis atum kha a chan hi manga angai nei ti po a khia Colin chuan a che dan chu a fu lo det ani ti kha thiama mi puin an nok na sata wangin kis atum rengota ma se Leona chun alo du hau si lawa chuta a in beng daya Leona ka ti pat lutuk mi puinok na sa sia chu lova kalo phur ve lutuka engthil nge ka ti ta po ka khemu mal lo ne min ngai dom don nia tin ngai tamadil tawat zoka Leona chon uluk takina su sei chu lo ngai tha thengil de ro chuan kan perform thakop mai kha kanin bua sei na sabuka tin thil dang chu soi ta dai maya Colin chuan Leona thinrim mel amu abe sei te rang nen ma se thil dang a soi ta dai mai chu angai dam ni na khia alom ta viau mai chuti lai tak chuan an thian zinga pakhat chuan inzai thalo tu kan yo ma se athluk sang lai taka khan hepa hi ading tlata me pui khan an khelo lo zoka khria se chu in performance kha ati chevek nge yang tin Alex chu kok ta ba mai chutia Alex salam velo thu an soita ka chuan Alex lam chun hoi ta thup maya Fiona Khan chu lom lam turin ka ti thrina ma se khil thei tak po ni lo kan mual pho tre pani lo ti ve wata ma se Alex chuan eng ma se do nangin ka bial no Stevie hi mi padangin khatia an han ti vel kha ka mu thei miau si ro ni tin angai tua chuta an zinga pakhat chuan tum kan program hi apui ka ti khop mai stage an cheidan te kha apui si an sen so po hi tam mo tang tin an manager hena chuan engza chiang an sen hi khet puyem an tia an manager chuan dolo sing khatle sanga chu akalgalin ka khia chuan perform ho zong hena hianin dolo za thau am pedon boka sen so chu atam ve khop mai tin a changa chu tiang anga tam chu kum danga an sen ngai po ka khelo ve a dolo sing khat vel hi chu an seng tlang puya kumin chu tunge ma sponsor le an ti ta sap maya an manager chuan to dang nge ne wak chuang ang hey Colin hian apa hna soya Colin hi ni mayang chu tin konfi tak chuan han soya chu thun khriat chuan Colin lama chuan kalin han wa che bai dia ta in ti thobik le mai in thil phal le mai tin an fak liama Colin chuan chu tia lom thu se ngai theinem kepo kha ka perform ve thawa ka zai ve na to ani wangin engkim hi changkang se ka du wang mai nia a han ti vela chuti lai tak chuan an manager khan phone call adonga engen ta Colin tuna khan in phone zo chia perform ho zinga khanin ati thazwal pathum an thlang don ani chu mi te hna chuan loman pek tu ania loman chu kan program sponsor tu in hlan don an ti ni chu atita Colin pa local don ani mo an lo ti ngala afa pa te pakhat nan ni box sia apa in loman pe bok nga tin an lo sei nak loma Colin hian apa sponsor ni tu a hin ngai mia apa local chuan Diona chu mel khret ti te tum ro khop mai chuti lai chuan Alex po alo buai ve tok maya sponsor tu in lo mana hlan don mo ama sponsor khani sia chutia sponsor tu anga an ko chua vai chuan news lama te alo langanga Alex chu achung ten poisa khoimi nge nei ti an chui watanga anu le Mr. Kenan aruka am puina zong chu a flop bekang ti a hlau khop mai alunga oi vak lawa kaming thup turin ka timol mol sia atia alung oi do ni Lindsay ve thung kha Alexa alo kal tak mai silawa chuan anau chu han phone a ma se ala mai therawa am perform lak lo lai ni takin tin taxi in kalmayang atia taxi chu changa taxi chan lai tak chuan kar pakhat lo tlanin achung atangin misual an on chuaka Lindsay chun manta kar chunga chun an lu puya an tlam pui ta dai mai le host chuan zanin chu anuam hle mai
tunai hian lom man ati thazol pathum hena kan sem to do na tin pathum na lom man min sem sak turin chumi khami chu nianga panina lom man min sem sak turin kan university principal anianga tina soi zela tunge pakhat na lom man chu sem tang le Alex chu lo hlau thong to khop mai eng poni se pathum na lom man chuan pe a panina an puang le a lom man pon pe le a ti chuan le pakhat na chu Alex ate kha an ni ta ngai mai Alex chu lo pu to ka tum zeta ma se Fiona Khan Alex chu pakhat na kan ni nia lom man dong to kan chuak ang u alo tia apu to man ta chi lo mi pui ta chuan an lo lom khop mai khai le pakhat na te hi kan han kom lo nga an group chung chang te pokan zo don nia an te le a mei cheu chuan Colin chu an lo star sia an lo awa an ngoi mai thelo ngoi te ule kan kom do ne tin host chuan voi ni voi thum lai chu a khabani nakin deuh chuan an ngoi ve deuh ta thap maya kan lom hle mai pakhat na kan la thei hi kan loma pakhat na kan ni thei po ka ring chi alova kan zinga lam dan han thei hil zau te kan oma ma se chu chu min ngai dama pakhat na kan ni hi kan lom hle ni tin Colin chuan soya chutia a sei chua ta ka chuan mi pui te chuan nia kha laya in hnunga ding pa khan ati bam trep chu ni lom man pakhat na po hi phu ve lo nang ma ni zak liu dio ni tin an lo sei le nak nak loma nia Colin anam sun tu khan nge nge mo an lo ti boka group patel tlak po ni lo tin mi pui te chu an thina rim ta bang ro se bang hal ro se tin out dual maya Colin chuan in ti thu tak chuan ama thiam lo po ni bik lo nia ke ya hu tu kan ni angin kalo en kol thatok lo te po ania nge tin in ngai tlom mel tak chuan han soya mi pui ho la chuan Colin chuan tran tel tela Alex chuan hotel tel maya host chuan ngoi to ngu le loman pe tu kan ko to do na nga he loman min sim sak tu hi zanina kan program zong sen so min tum sak vek tu ni achunga hian kan lom hle a ama wang chu hian he program po hi kan buat sai the ni ole tuna chuan Mr. Alex Ambrose kan so me ati tamai Colin chu hoilet bata tu mo kapa ne mo ka tia tunge chu a han tia Alex la chu in thlakun takin an hnung dewa chuan alo ding zui maya mi pui da po chuan makan tia tunge Alex Ambrose chu a chan chu Colin pa ni tuwa an ngai de vek box sia host chuan han sei non leya Mr. Alex Ambrose kha i chuan lo chuak la he wa thi min hlan sak te se atileya Alex chuan ama ni ti darlana vat chua mai chu adu donem ai ngai to na sakhop maya an bulading rang Alex chu ani yang ti midang ho chuan an lang lo hlom vek box si Alex dang ni tu ran ngai ni ma se university lama ho tu ti chuan local naya certificate le lo man dang nen Alex chun ron pan ta chot mai Mr. Ambrose kan zong na sa chia stage la mai lo om dei ni mo an ron ti ta mai chuan itel vena pakhat nan ni boka kan balom pui che em an ti le a ti chuan lo chuak la ATM te chu lo man han lam ta che an ti ya tuna kon betu hi an university a chuna ho tu ber ani heng he a Alex am pui sa donate lai khan azin bo lai ni ya Alex Khan euro in makta duai khat le chan ve vel a donate dollar pe chuna aina tam deyang chuan chu an ho tu hian alo khriatin a ming thuk tur ni ti thu vel kha khre to heklawi chutiang khopa thil phal an zir lai zinga anom chu a thin lunga khoi da tuka choi moi let ve dan tuangot chu lo ngai tua choi moi dan thaber chu mi zong an pun khom na hun ton huna che hian loman pakhat na sem tu tan man anita chu wang ne tuna po hian loman pakhat na chu sem turin anti tar ni midang ho zong chu an ka ho maya Colin phei chuan a khra thiam theilo an ho tu berla chuan mai ka han la tuna chuan min sponsor tu loman sem turin lo som tuang a han tia stage lama an tong zong kha mi puilam chuan an khre ve vek lawa chu wangin tunghe chu niang o tin an lo la thlir thup mai Alex chu alo chuak ta nge an mu chuan an oi thelo Alexi mi ho sa nei ti an khre ngai lo mi ho sa ho chu an khre deuh thupa
mi pui ho chuan an oi thei talo ama alam sula wangin Colin le Leona tlon lung oi nan pakhat na in don ti mai ni lo mo aba fer lo ve ani lo pon hausa sum mang suala ni nge yang an te le mi pui da chuan an oi thei thot lo ni khapa kha sponsor tu ni tak tak lawang ka oi lo ti ten an lo awa an beng cheng ta he mai an ho tu nu chuan a voi ni nan beng cheng su atel lo hi chuan he program hi kan siam thei teu lo khatia ti lo khan lom thu sei jok tu kan ni sin atilea mi pui da chuan an ngei lak lo lom thu kan soi ngai na chan ka khoi lo lom thu kan soi ngai na chan kan khoi lo ani khom lo po ni se dolok sing khat sanga me mai tu chu dolok za theu kan tho kho manga sing khat sanga chu tim khom em em mang a poisa kha pilet leula te se tang khan chuk jok ko se ten ti thul Alex kha chuk ko se tin an awal le ta an ho tu no chu thinarim ta tak zet ngoi mak ro khatiang zonga tong in omlen ni chuan ke ma ngei nin chunga action kala zerang chotia an ho tu no ba thinrim tak ema chuan an hlau ta dewa an ho tu no chuan poye ti khop mai Alex thil phal na zong zong chu ani lo zong in an dong song lat maya a in thiam thei lo chuta Alex chu vakaya stage malama chu na khruaya Alex hian kan program chu hi sponsor kan loin tiang e thudik tak kan soi nge Alex hian kan university tan dollar sing kha sanga chu apelawa apek zong zong chu dollar mak ta duai khat le chan ve ai tam de sin atita mitam taka thlona thilin donte university tonga ham thatna tam takin mu zong zong te Mr. Alex wang chau hi ni sin tuna inin ti thei em na thren khat te kha Mr. Alex ambol se tel lo hi chuan kan ti thei lo in zakem ati ta piap mai in scholarship lak thren te thleng khan Mr. Alex sum tho awanga siam ram veka sin ati chhota zera chuta zi chuan zolai thren khat chuan zolai ve mai ni sia intin nge chu tiang em atam poisa chu anei thei bik le ti zona an nei tona an kha thiam lo tel mai an ho tu no chuan Alexan poisa a donate na receipt le poisa ngai mai thala ka chu han tak lang ta chuta zi chuan an ring hel ta lo Alex chu an lom le ta Alex tin an out ta dual maya than khatla chuan Alex email tha ka ti ka du lu tuk che no ti tok te po anom boka than khat chuan kan lo fellow ni nangma wangin ham thatna tam ta kan donga kan lo me o ti te po anom ve ta Mr. Ambrose sei du te nem tin an ho tu chuan thu sei na hun a hun sakta Alex chuan ka sei lo me ang han ti chin ro si lawa thu sei tu chuan avakal phaya chuta mic chu han la donation ka pek chan kha ka thil phal wang em po ani chuang bik lo nia zolai mai kala nia ka poisa nei te hi ada na ka nei mai lawa chuan kan university hiam poisa tam tak an ma moni ti ka khya mi house zok ten trompuina konga po poisa tam tak an ma mo ti te ka kha zela chu wangin an man tang kai theinan le ke ai tang kai zo kan an mang thei ti ka khya ta wangin ka poisa ta chu ka donate ta ni atita mi te chuan awa han thil phal ve mi te ngai to na nga hle mai kan mi house than khat chu an ma ni tan hum suman manga midang te laka hanin ti len nan le hanin ti chang kan nan ten manga ma se Alex chu ni velo ti tiang chu mi pui ho chuan fak le sup maya ole ang poni se Alexian kan lo man te chu min sem sak to se la tin host chuan soya Alex chuan lo man te chu amal te na sem pheita a thian te chuan Alex ka ti pal o an ti sak maya soi tom na hunom si lawa a sem phei zela Alex min ngai dam ro ti an soi lo thei lo ni Alex chuan a holu tuk ati phei pa zela a than te phei chu kalpel pa chuan mi te hian lan dana tangin te ngot lo tu ania zo chian ma sak te hi tha a ti te po soi ve pa ti chuan le Colin hun chu thleng ve don ta Colin chuan a certificate pek chu an la du ta lo ke ai na ro pui ta mi zong zong ke ma ni lovin Alexa an ngai sang ta chu Colin chu na ngai to chuan a ti thei de lo chuta Colin ila don lo mo tin an ho tu nu chuan an lo soya Colin chu ein sum zo lo wa nang hi mo a han tia
mà sẽ mi nan en thup sia a thin rem na ti lan mai chuan mi te chuan Alex an du lak lo le to sia ama ka chevek don ti khia Alex a khriat tok lak chuan a thin rem na chu atilanga a phun deuh sep sep mai mà sẽ đầu thầy lovin a certificate pek chu alak tho angai sia Alex e ka chuan nui sanga chutia kolan thinrem mela mu chuan chut luka phubalak na tha lo Leona huna thleng veta Leona chun certificate lak pa chuan nang hi chu mirel takani in thup thei takani hi alo tia Alex chuan in laka hian ke in zep po ani ro nia lekin a kam changa kalo sei fi don nia a hun le hunin zalo emai a han ti khama chuta host chuan loman sem na hun chu ti khana zota tuna chuan zanina loman dong to phat chu stage a hian lo chuak vek ula thala khona kan nei don ani atia Alex le an ho tu chu laya tak chuan dinga am manager chuan ngai dhamla kon deal pa mol mola ma se an manager thang hi chu Alexian angai dam thei dong ake ko chu hlipa ke ko bul nena thalak na ding tur chuan atita hepa hian thakhat don min ti thei boka tin phuba lak ve du ni chu mai ni lo kolen bula chuan ding tur na ti boka than ladona kolen chuan chu alo khve vek silova chutia ke ko bul nena an manager bula vading chu mi de chuan an ni na sakhop mai kalte heta lo ding su ati po chuan akua le 1 2 3 din tha chun lata kolen te pan hi chu an lang chelo khopang le nakum a thlen le ma chu an school website da to tha an la zo chia ani ti chuan zanin chu hadam thak takin ahun amang zova amai ro chu amalam huna hei hian boina na sa zok a thlen mai thei chutia thla ten lak zo hu chuan mi te po an ho ta sang sanga kolen chuan Leona le a thian theng khate chu after party nei tur na soma ma se Leona chuan mani chuwa hun man adu wangin atel ve du talem lova Alex po chu restaurant na chol puya som tuan tammai ma se du lem lo a roommate edi chuan Alex chu ilo ho sa hle maya kan laka in thup chak chak le ngal atia Alex chuan kha ka poisa nei zong ka donate vekalom chu lawa euro no chu man thei tak chuang le nem paper sat liang mai lom atia edi chuan mi ho satan te chuan paper sat liang mai ani takang tin anuya Alex chuan tuna chuanin engma nei ka nei to lo hi khoi mo ka phone kha ka lo la tonge atia chuti lai chuan Leona kha mi zideu nuai ka chuan biak tum nei ni om tak hian a phone chu ngai thlawang wanga a hoi deuh vuta a phone chu en le thina amang an mel ta khop mai avakal nai dewa Leona boina neem tin Alex chuna zota Leona chuan Lindsay kha khoya nge atita ka khenang matinge ke min zo te dai atia chuti lai chuan Leona phone chu alo ria a phudeu zok nge a pai na lo phone ani Leona lo lam tu che in motel ka lo tir me ka lo hova tang che thil poi mo lu tok mai a om Lindsay khoya nge om ka zong hu zo lo wa apa chuan Lindsay kha lom mi sualen rowa chuan atlan nan makta duai soman phut boka nang po kha him lo hova to atita Leona chu azoi deuh nok maya atlu don te wai mai Alex chuan natinge ti na watoma Leona chuan kalte tin thinram takin anam sona nang ma wangani valam ro ka ti kha kalam toi tia ma se to ti soi ni mo atia Alex chuan kha thiam lo khop mai Leona lam tu ka chu alo thleng chia chuan Leona chuan Alex chu thinram taka en chung chuan ka chuan aluta ti chuan Alex chuan a phone chu han phok vea han en wata Leona chuan text message ro thona chu amuta Leona ka niya ka u local ve tu a oma Lindsay kha valam mai ta che tin anam ba ka chu alo pe a alo text hilo niya Alexan chu han mu chuan poya ti khop mai avan zia lo tak lo mu mai la chu Lindsay chu abo lo to pang bole a bo tu hi han ta niya han to chu pen ke kan zola ya pen ke ka tho om chung changa an buai khep na kha kan la khiyam o Lindsay khan Alex channan
an na tangin aban ti ka khania khamini wang khan phubalak nan Lindsay ngai mai chu auta ani Alex chuan a thei dan dana zon ve mai chu thati ta aguma pol het talem lo chuan a thei ang chun han zong ve a ma se zon mu chu har deuh mai thei chan chin thak jok te omem tia Leona ko la tum le a pick up do si lawa Lindsay la a phone tlang thei to box si lo chu tiang khopuya chuan mu mai chu a har to khopang ti chuan le jing dar ruk vel alo ni chuan a phone chu alo le ta Lindsay number ani tatlat lau thong tak chuan a han la be se lo tak mai chuan Lindsay ngai mai chuan min ngai to su o hei ka tha e alo ti ya I tha mo khoya ngai om kalo lam nga lang se atia a he central hospital a ko oma tin phone chu ada le wata Alexan Lindsay om na khriat vele man mo takin chunom chu ava panta ma se amun ava thlen chuan Leona le security guard te an lo om ta thup mai papakhat thu mel tak mai apa ni ngai to lang po chu lo om boka eng poni se alut phei ve zela Leona chuan alo mu vele hetai ngai ron ti ve don tin thin rem tak chuan alo chhona Alex chuan Lindsay chu mu velok aduni nizan thil thleng te kha han soi fi te du ve a theilo kan enkol thei to hei ilet le thei tong nang chu atia Alex chuan ama wanga an robo nia ngai na nei tlata wangin nuam ati thei chi alo ni chu te lai chuan Lindsay chuan Alex mel a mu chuan pona khan lo om khila nakina kani mudon nia ti na lo awa Lindsay mel chu adang deuh lap maya a chau mel deuh boka Alex chu pona thutna oma chu na thuta apa Mr. Marvel chuan tunge nia alo ti wata Lindsay chuan ka thiam pa nia atia chuta Leona hena chuan achunga thinram do su ama thiam lo ne hleinem atilea ma se Leona chuan ama thiam lo lom nangma lo lam turin ka tia ma se angai sak tok do chuta dot min la khel zui lom atia Lindsay an roboti an khiat vele Mr. Marvel hian police baka an hoya security thatak tak te chu a ko khoma an hnuaya thok ve thin tho han tor chu olsam takin a om nan chui chuak thei lo maya a zan la chuan an va than chuak ani ma se Lindsay hi rom te te a an local khuma borak po om thamang lo ania ama a hlawin alo mang ang ve bok nen lemin a chau pui dewani atu ka chuan David Drake chu azin na tangin aron hodona Lindsay hena chuan iwa hmuak thei ngem ti na pa hian a zota o thei mayang atia ma se Leona hian la ha chol la tha ke man ka wa hmuak zok do nia atia apa chuan chutia inin siam ram thei chona that chu hei nalama ka kala ngai dona loin ankol thang che o tin apa chuan aka san le khia chuta Lindsay chuan Leona hena chuan nangpo wakal to hei ka tha lom atia kal tu min du chan chu Alexa fa lai imu du wang ane mo te na nuya ti chuan a chuak ta Alex chuan Leona lo chuak mu vel e chuan Stevie enge an a tha em alo ti wata Leona chuan nang hi irin tlak lo voi khatma ipuina ka deal to dawang chuan ka ming hi Stevie ni zia lo chu khe to ro atilea ti chuan a kal liam ta Alex chuan Stevie ti na lo ko ani ti a khachia zoi te chuan ka ti palani alo in sum man thin lowa tuna tang chon do thei takin kalo om zel tuang tina phun sep sepa Alex chu Lindsay bula chuan avakala poi ka ti khop mai ka thiam lo ni avatia Lindsay chuan I thiam lo ni leinem in thiam lo du su atia ani zan kampau ti na chu ian du chuanin website lama an upload toin ka khia a en thei tuang tin han nuya Lindsay chuan angai to love pautina kal khim kha ka tu poni chi alowa mi mudu kana iwang zo kania atia inaw mo azai thokop mai loman ten dong sin a han tilea kanaw poni chi alo midang zo kania chuan hei tona chuanin nizan lama kal khel ngai lovin kabula om ta lom atita Alex chuan ama soina ni ti khathiama makatia engwang mudu nge niang le ngati nge ke min muduwa a han tia Lindsay chuan Alex nizan khan min kidnapa engtin ngei lo om kana bena hau chei lau nge nia ke ma min ngai tu ve tak tak tin a zota
Alex chuan an kidnap chati ka khriat vele khan ka ngai tu tak tak chea zan po kamulo ka thei angin ka zong ve che lom atia Lindsay chu amit tui lo tla Alex chuan Lindsay mit tui tla mu chuan ngoi angai koi deu nia nga ti na hlau thong le ani na taka chuan Lindsay khek lo po a thian te tu te po ni se a thei dan danin a zong don sia hanin soi fia le dewa tuma ma se Lindsay chuan engma soi ngai to lo kalom lutuk chuan idu chu nikal thei tawang atia ma se Alex chuan Lindsay thil pakhat zo se ka du ni inau hi khriat na bo ani emo accident ani emo chu tiang chu voi khatal anei to em chu tiang lam chu atok to em tina zota amita tak suane ena do to singe soilo khriat chin tu mani Lindsay chuan ni a khriat na hi chu a lo ngei lom ma se kanaw ania tun ma tang toin a khriat na lo ma pon kanaw tho nia ibiang no hlui ni ngai tlat ti po ka khia ma se ka khil du chu liana hi chu kanaw ani ibiang no hlui kha ni lo tia Alex chuan engma hi chu sei zui tlalem lo alu chu abunga wa ti chuan chu atum ta Lindsay chuan naktu ka min ron tlo le la atia alu abule ngawa achuak ta ni atu ka lo ni chuan Alex chuan avakan lea ei tu te ken saka choma chung zong chu aning koma Alex chuan Lindsay chu achung te dang chuan an ron ngai sak lo riau hian a khia makpo ati ve deuh hlek lai lam lo ni chuan Lindsay chuan Alex ne na chuan pon lama chuak te ang atia ila chak lo em hi dam doi na hin hat chol la tha ka ti atia ma se Lindsay chuan nimina tang ta to ka mu nga kaning ve to ka tha to lu tu chuan chhuat thoi vente po ka du ve lom atia Alex chuan chu tin na chu tin pa ka te chuan a len pui ta museum aten kala hun limom takan manga chuti lai chuan airport lama chuan David Drake khalo thleng ve chia a bodyguard te po an ron thlenga Mr. Drake ka fapaduat lai nia thil po ati thei viau an driver chuan alo muak boka pu Drake heta alo tia am bodyguard pakhat chuan khonge midang zong hi muak tu kan pa nei tlem ve atia driver chuan engma ka khave che lo ka pu atia a holu tuk kalo ho tu thu hi mi nela ka soite chiam leinem ma se khonge Lindsay hi atia ka khemi lo mai atilea chu vele David chu alung oi tawak lo chu ti lai tak chuan anung lama chuan Leona chu golf wal var moi takha chuan alo kala David chu na mo chuan a en ta chat mai poi ka tel tuk ka on tlai dewa a ron tia David chuan mel tha te khop maya a en ta dau maya Leona chuan Lindsay naw ka nia atilea David chuan makatile zual Lindsay han naw nei po kha si lawa ka u chu dam thalawa ke man ka kon huak mai che ni hi poi tm a poi lowang chu mo an tia tilove i u chu ngati mo chuanin tungei ming kha an tia Leona chuan a khathiam lo ka u ne na anin khriat na a gai to te chuan ngati nge ka ming hi khriat lo te na ngai tua ka ming chu Leona ni Leona mo ming po inei moi hle mai chuan zanin tlai chu zon ria kan ei don don am niang atia Leona chuan alo mom viau nangin kan chang lo tlat min kha thiam don nia atia Leona chuan a u pasal hual zan ria alo kil pui chu adikina khatsia lo ani engponi se motoka chuan an luta David in lama chuan an tlan hota a driver le a bodyguard chuan hetiang taka mei chelaka apolai thi an khengai lo an pu hian Leona hi adu deu zok em ni ti chu an longai to ve no mani khuwa thim don roi to Alex le Lindsay po chu dil bula chuan an thua Alex chuan igala tram to em srai son vein no puak meng miang ti na bul dewa restaurant lian lo te a chuan an vakal ta Alex hi agala tram deu to a e deu mok maya Lindsay chuan muang changin a e tur chu a e ve hlek chuta Alex chuan thil kha chuak ni om tak chuan ni nang ni chung ka tan chuan heng e tur te chu tui vak lo mai thei ma se kha thiam don ya
ka chol pui theina tok cheni tlat atia a ele de mol mola Lindsay chuan chu tiang ani lo Marvel chung kwa ni lo hian chung ko pa ngai nula pa ngai ve mai nia khosok pa ngai taka khosok ve hi ka chak ani hetiang restaurant chang kang kher ni lowa te hian zalen taka thil ei mai mai te hi ka chak ve thin atita Alex chuan Marvel chung kwa po ni la chu tiang chu iti thei tho lom hetiang huna kali du te chuan min lo phone la ka kal pui zia ton chenia engma boina de om hleinem ati maya Lindsay chuan nakina chun hun ram chang om to lo ka lau zok male engpo ni se thun kan hun try chu hlim takin mangjok teang atia ei tur chu ei ve ta zoka chuti lai tak chuan tlangwal hoklak mel deuh deuh pali hin lo kala an do kana chuan an lo thu ve a an ei tur te chu an ei ve ta mai Lindsay chuan lau deuh tak chuan Alex chu ena an zinga pakhat chuan ulau pa poisa ka nei mi lo min lo treat ve te a tin Alex chu a han kwa vela Alex chuan mi ho sa ka nia moi ti ni mo atia ti lo ve ma sei bula thu mai chia hi a ho sa ni ti kan khialom atita chu vela Lindsay chuan boina an siam lawa a be khatang chuan dollar zathum a phora kha min kalson ro khonga in atia zathum chau mo tina ipte chuan han aka kan malo ka hian Mr. Marvel fanu upazokin pasala nei dona chu wangin anin bua seina sa ti po kan khria dollar zathum lakhi chu atlem ve deuh lo mo a aya tam nei dan po kan khathawnia atita Alex chuan Marvel fanu upazoka chu Lindsay hi nilom ni tina khathiam ve chawani ti chuan dollar zathum ni lovin dollar sang thum min pela kan kalang antita a bek chu han phora dollar sang thum chu pek mai atuma ma se Alex chuan angai lo tina khapa zathumi petoa an lung oi lo ni chuan sang thum po pela an lung oi don chuang lo atia Alex chuan Lindsay chu kaya kalpui mai a han tuma hey kan fiam thoya moin ti ni mo tin an zinga ho tu deuh ba Lucas chuan no chu a pai ke ta chuai mai midang pathum chuan an ron tin hual ta tu maya Lindsay chuan min kalsan teu ani lo chuan police ka ko don ania atia Lucas chuan police ko main ika ha kan no manang ti i khadon nia atita chuta a thian te hnela chuan thian teu hei a mel chet lem lo hi a pian po moi khop mai a thian pa hi soi sapotela ti chuan ani hi chu hotela kan hruenga hun nuam deuh kan mang don nia antita Lucas chuan Lindsay chu ten om tak mai hian a han mela thian teu en teu hun nuam tak kan man pui thei nge yang atia Alex chuan puma vela fan honi hi o khoilo zokula inta na thang alo tia animo chu lom makanti puma vela fan honi si heng lai huna te alo kala hetiang tlangwal nep mel deuh te alen puya itan chu ne him lo sin Ivan duai don ta ni hi antia Alex chuan chutia abiang vela chulan hu chuan ati theilo ron chana tuma ma se midang khan Alex chun chelta chuta Alex chuan ham hazona me chu atlo ta pop mai chu vela customer danglo om ve te chu an chuak sap maya helai huna hian heng mi te hian boinan siam fo ni ome inol ve ai chuan in thiau film mai an du mamaniang Alex po hian in thiau film thei chuni se in thiau film chu adu mana ma se tuna chuan Lindsay a chana ngai tat chuta Lucas khan thut thleng pakhat chu aron choi kang lopa Lindsay chu vuak thuk top mai atuma ma se Alex chuan alo dang a beka tak mai chuan a vot tapop mai a beng chu kiu vong maya Alex triumph tin Lindsay chuan a handom kang hala Alex chuan tho leya chung mi sual ta chuan Lindsay an duanga khoi thei tu chuan Alex chu an tuk dol phat angai tin khria Alex chuan a hne don lo ti khria in chokalama chuan a bok wak phaya an ron zui boka Alex chuan thlai ga le tel bur te thleng te no le fian te a mu theiang ang chu chung mi sual ho vom nan chuan a mang ta pop mai ti chuan le tel chuan sat a han the phei chuan a fuwa mol lo omaniang an thina rem khop mai
alu so kan tanang an ti lo le a ke so kan tia khang an tia an thin rai ma so sang to khop mai chuta plastic chair chun la Alexan avom fulo nan tin pong po bo wam phom po achi lo fin angai ni Lindsay da chu a lau ngang maya Alex lama chu na kan phei wata Alex chuan an hnung lama chu na om ti boka lungal thei chu a che na mang chuan han chepa misual ho om na lama chu na the phei le tran ta pakhat phei chu Lucas luwa fu pala asam chu akang hlek nge nge a thian te chuan an kon ben hlum pui vat mai boa akang ve nual mai chutia an thiam pa sam kang an boi pui lai chuan adang chu a kon the phei le ta sia sia maya Alexian thi le damin ka kan toina khia poisak anei vak to lo chu ve da Lucas chuan i che dan chu ilain chiang male tin a phone chu la hello derek hey be kan to kania he ta dir bula khan milo tampui teu tin an ho tu pa ni om tak chu a phone a chu ta mi than khat anin ti thiam lo lai lo mu ho chuan an that ngam bok si lo he derek ka phone le to an lo ti ya man deuh po khan mi ke ngok ten titlia ka ton tumpo derek ka chu local vai chuan boy nan na sajok a thleng don ti an khia Lindsay chuan a phone chu han phok ve a apa chu call atum ve me ka sti lai chuan David le Leona kha an lo lang lol mai engthil nge thleng ta tin an vakal haya Lindsay chuan David o han khia chuan khoi i jacket kha tin Alexa jacket chu hi saka eng tak chu ti don mo a khathiam lo khop mai a jacket chu an ha nung lama chuan atol phe zala tu tenge malo kal le tin Alex chuan ava en pheya Leona mela huwa tle min a thla mong deu David chuan hey ei tu po o mu ma lo ni hi a han tia Lucas chuan engma ei thelo in mu ve lo bem ni kal nga lu lain ta na thang tin alo po khop mai chuta David a bodyguard Tom chuan chutia lo po Lucas chu a ka yak bek nga la leya chuan a pai thata thuai mai Lucas chu a tre deuh thot maya buaina in lo lut ve do ni mo in chak don lo nang ni po kha tin a thian dang te chuan an lo soya Tom chuan enga David thi tungen in khriam tia soya han tum zuak chu David chuan akhapa tuna chuan Alex le Lindsay ba ka trompui tu David le abodika Tom chu anom veta engthil nge thleng zel don le heng mi sual ho hi an du om mai sia midang tlema zong kal khada tang lo thir tu te po chuan eng man tingam lawa munom thir an lo thir de tok mai ni chuta Alex chuan Leona lam chu aron thak chuaka David chuan i khia zong niam ni han tia o kan university lo nain anga atia David chuan o anemo han tia mase Alex hunga me pakhat jacket ha in khu deuh tat mai chu Leona chuan a han hu chuan Lindsay ane ti a khathiam ngala David anu pui hual khani mase heta Alex nen an lo om dun dai maya avan boi thak thin tak em tin aglo chu a boi dewa David chuan Alex hena chuan enthil nge thleng hi an tia a hei ka thian nu nan hianin kanin no puara heng mi sol ho hi lo kalin poisa min kon dila chuan boina chu a chuak ani deuh mai atia ka thian nu a tina han ena ain khu deuh tlat maya Alex chuan a hei khitlang kai hlawa chu wang nei hi tina han soi moi sak khama David chuan ani chu khoi ange ani tu te hin om ngai nga kan khoi la tram Leona engai edu tin thil theng ngai poi mo lo tak chuan a han che vela Lucas chuan e in te thul he mai mo kan thian ten kon then bel don alom i chak don lo alo ti ve David chuan a tha lom ti han kan long hak pa thei lom atia khoi ang nei tu chu a han te le a nei tu ni om tak chu hlau takin a kon chuaka engeng du alo tia David chuan Leona enge kan ei don le tin an ei tu ta chu han sei vera ole kalo siam don nia tin alet le Alex chuan he pa hi tunge mo ni chia le a huai sen reo maya ati lai tak chuan kar dum an kon thleng ta zut mai mi som ni vel an lo chuaka so dum vek ha Lucas chuan an lo thleng ta derek hey heta ko om heta tin a ban sulo phara tunge he tiang thil hi lo ti tin derek chu a han hoi kwal vela derek so ta son anom phuba kan la ka ngai
ani lo chuan in la om zia hin kha thei don lo ania alo ti vata tin chu lampang chuan pan pheya so le i lo kal don ti ka sei pon an hlau lo che tin David le Leona chu akoka apia dewa Alex chu kok lein so pa so boina bul chu ni atilea now te u ko kon thlenge Derek Jackson ka nia khalaya thu te po kha lampang lo he go a han tia David chu kon tho chuaka Derek lampang chu kon hoi phaya amel taran maya chu vele Derek in tipa mai chu azum ta zui mai a thin ram mel tang chuan mak ti mel lo langa a mui te chu khuwa a che boi tan ta ehe David mo tin an hung tol deuh hlaka anaw te ho chuan boss tinge tin an lo dom ti tia Derek chuan beng chang su atia te chuan David lam chu va pan naya nangani ti ka kharo ni min kha thiam don nia tin za tak chuan ave betamaya mi te chuan enge zia he pa hi tunge Derek ka pona hlau em chu tunge niang an ti ta David chuan inaw te hian min sui satu ka ni lo kalan tia kan lo ngak che ni hi atia chuta min ngai lam don nia ani hi chu David Drake ani hi inga tinge buena ten lo siam tin anaw te chu a haulet ta tunge David Drake chu an ti ta hu mai a than chuan an lo khria mi ho sa thil ti thei to tukania he kho pui po hi a chung ko thon huaya vek ani ten lo ti nak nak loma Alex chuan David hi Washington a chuan thil ti thei bek le Lindsay pasal hual chu ni ti an thil soi vela tang chuan a lo khathiam ve vat bok Derek chuan Lucas te thiam pali chu local teu heta helai hian atia lau tak chuan an locala an hlau lu tuk chu an kho da ka maya chuta an kho pa pe ta thing ha ro David ma hian an tia an thing da kap mai ngai dam til ro le atelia Lucas chuan du than tu dang nei ta lo ngai dam an dil ta David chuan kan he na chu ni lo ngai dam in dil ngai tlat Alex lam chu han ko ka an va bok wak phaya Alex ke chun vuana kapu khong ai min ngai dam do nia kan lo khalo ni kan thil ti kha dik lo khong ai min ngai dam ro an han tia David chuan Alex lam chu han ena thiampa ti khan ilung oi to em an tia Alex chuan lui chungin lung oi lu tu ke atok to e a han tia ti chuan a felta kalbong ha lang cheu tin David chuan Derek chu khila ole kan lo me kan ha lang tin man mo tak chuan an chuak le ta vek mai Alex chu lo kal hnaya thiampa kan lom hle mai nang chuam lo la kha a sei zo ma chuan lom tho se ngai lo Leona mel khia ti lo nia chu wangin ka ti tu ka ti mai ni kha zan re tin ei tu em a han tia Alex chuan a kan ei to o ti tu dang kan nei a he tin din sin nen chuan kan va chuak mai nge ke ni chu atia Alex chuan makati be chu Lindsay kha anu pui hol ni si ingting nya khiat me lo thei a jacket in a mai te chu han khu deuh ma se mani nu pui hol te chu khiat tho om tak ania chu lova tu nge ni po khiat chian atum mel lova en po en thavak lem lova taxi an chuanga Alex thil dang dei I bial noi sei thun kha khoyami nge ati ta lol mai ani chu thingtlang khote takte tong lo kalania I khalowang atia achang chuan ke po thingtlang nula mai ni te ka chak ve thin tuna kan chung ko hi nuam ka tilo mo phukna tam tak lai thil hlawam tam tak oma ke chu ka zo ve lo tin Lindsay chuan asaya chuan Stevie chu kan ni lo nangin deal ta chela agai lo te chung Stevie angin min en thei ngem tin in thlakung tak chuan a soi chuaka Alex chuan Lindsay chu han ena a mela chuan hlawna amua a thalom atia Lindsay chuan kavan lom tak em tin a ban chu in thlakung lo tak chuan a kwa ta ti chuan Orlando anin omnam hun chuan va thlenga anin thla liam ta Alex chu an dom lama let lea a thian te chuan ni dang ang lo takin an lo en deuh hwa mai mi ho satak ni tuwa an ngai deuh tlat to niang a se Alex chu chaw deuh bok nen a in soi fi avel pe to lova a khuma chuan amuta atu galo ni chuan Alex chuan a thuam hnubo ma haina lama Stevie dai rei kha a mu fu ta hei hi ka mang tong kai thayang tin ngai tuan a thar neya classical phota atlas kalna chuan midang ho chuan an be thahuam yana khatowa chu aning zok ani amma enga ma ngai lowan en liam mai khan nuam ati zoka asum nei wanga tlon deuh huam chu akham hle ani class an ban nu chuan Leona chu zong leya
chu ti lai chuan a phone alo ria Alex Miriam kania tin Miriam khana lo ko la makati le mai I buaim a ka chungai lung oi lo ti ka khia ma se kanin ka hi siam that le ka du ni Alex chungoi ranga a thin rim khala ka sia lo kanin ka in khiat thiam lo ti siam that ka du khongai takin high school kan kal lai point iziola ya pui thrin tu chakani kha khongai in tina soi le Alex chuan chutia adil tak ngoi ngoi a chuan ole a thwa lom atia ka van lom flower garden a khan local la lunch ka lo tui dang che ani phot atia phone chu da ta lelama chuan high school an kal la yang ai tua Miriam hian a puina se maya chu wangin achunga han thin rem lui tlat po chu trulin a kheta lo nia nge lunch ei hun alo ni deuh roi to bok nen Liana zong lo chuan flower garden lampang chu pan phot atum ta zoka awa thlen chuan Miriam chu alo om to ilo thleng ta mo ti in ni sang na lo bia ni dang ang chu ani to mi lo ante deuh lai te khachuaka Alexa thinrem sa deuh tu na vakal po chu tlemin adam ta huaya Miriam chuan I hela tram toyam khoi be kha galo asakang che lut phatang tin restaurant lama chuan an luta an han thua ei tur ten han lam vela chuan le Alex chuan ngati mo min mo idu chan chu a han tia kan hun kal to te ka han ngai to le thian nangma ka lo thiam lo thin na zong zong che kha ka ti dik lo ti kai ni khia I thiam lo na eng maum lo ka thian thatak chu ka mel ma ka siam nin ka khia thian lut zia ka kheboka chu wangin siam that le ka do ni tin Alex hei ka kuthi ka ti ul dewa min han me sakte kan te deuh lai pon ka jong tir lai che in ka kuta kham chuan in me sak thin kha a han tia Alex chu tlemin ana team dewa a chan chu tuna chuan nula le tlangwal pa ngai an lo ni ve towa a han hoi kwal vela tu vak ma anom lo nia khiain a han met ve tamai boka nakin deuh chuan chutia me lai tak chuan an hnung lam atang chuan nangkha ngatinge akut khai khoi ron ti tu nom ta a han hoi le ta Miriam bial pa Jack chu alo nia chuta thla vata han tuma ma se Miriam zo khena chel le ta hepa hian min bumania thil soi du ka nei ka tia ma se ka kut min von sak atia a trap de ta Alex chuan Jack lam chu hoya chu tiang ani lo nia atim han chuwa alu chu a ta pop mai Jack chuan ka bial nui do ompui vel mo in mek le han tuma ma se Alex hi lo indanga han soi fi ngela han tuma thil om zia a soi fi thei a be se ni ma se nek phe ta lo tum ve bok nen chuta Alex chuan pom beta a the phe deuh dot maya Jack chuan a hne don lo ti hrein a phone ala ka unaw pa kan khola nge lungai su Miriam tin Miriam chu a ko pa ma se Miriam chuan a bial pa chu beng ta Ivan neve nang ma pon hne lo mo min veng him thelo ni chuanin ibula kom do lo atita Jack chuan hemi wang hin kan in threnang mo atia hemi wang mai pi lama ka thian te ka classmate te I text thin zong zong po ka khavek me che biak kwal ching bula hin kom do to lo atia Jack chuan ani mai tak chuwa ka bial nu ni lo la ton din huna hi ni om lawang tin an pan hi chuan an in haw le khoya Miriam chuan nang ve hi eng mai ni lo company te te ne ya icha po pui a han tia Jack chuan atok tin bena han tuma ma se o ma chuan mi padang hian an kon tlo ta pop mai chu tunge deril khani langwal house tak deril chuan Miriam chu kwa akal puita an chua pa chuan Miriam chuan Alex pon hello ne plutuk tin a bial palhui ti to meang Jack chuan haw le khama deril le Miriam te chu anin thuwala Alex hi Jack hian soi sakhep sen du wangin ro man nan siama ma se Jack chuan Alex chu alo hne le mai silo wangin an tumang chuan an kal ta che lo ni deril chuan he mi pa pan hi te hian lak lo ve nei hi nang chu kabula om dei o tin a muya chuan han fob zuya mi lo mutu te chuan makanti deril chu mi ho sa takani tian kha thupa Miriam chu tia wal out taka a fo pan mu chuan an endu hle deril chuan mi an tam tlat hotel lama chun zum zo gang tin hotel lam pang chu pan puya ma se Miriam hian Alex be khal aka Alex chu on thawin Miriam ka be kha awati man chuwa I be khi du mo apoi khop mai tin an plan liam ta dai mai Alex chu thinarim khop mai
em tin nghe một cái lỗ cái thấy cái vang lệ mình bùm lệ ta mấy chiếc cái lạc lỗ chú ăn sim thấy to lâu thì hình cái tiếng nghe một cái khi thấy miết lỗ lệ thì mà lỗ bùm thuyền tôi ta chú ăn hết chuộc quay này chú ai bơi dọc chú à bé cả Stevie đây rồi khá à đã chú này điều cái ta chú họ tên là chú anh thằng ta anh ti tu ang ta chu an han ti zon ho chuan an mu ha dama a phone na ena group omna pakhat an nei ya chu sum don na lampanga an tho puite nena anum khom na neya an pu ber chu David khani David chuan Washington akalo ho to tin alo posa nga tingai soilo kan lo muak tur chen ya ti message ta chu om deuh thazat zat mai nupui nei don ti te kan lo hria a mail te a thwa em kan hu ve the ngem tin Daryl chuan chungan text ho chu chiar thazela chuta David chuan Leona thalak lo posa ani le hi ngai dan alo tia chu Daryl hian a mu chia chuan a mitala ta kher mai Leona hi abem lo cham kha nia David hian tin nge mo thalak thei nei thei le tin a mit chu la le mai chuti lai chuan Miriam chuan Alexa bek chu bol lo mo ma pa ya tuma ma se le khabu te pakhathi lo ta thanal mai hi nge tin a han en chianga han chiara Stevie mingalo inziaka Daryl Alexian meche pakhat Stevie ti diary colonia a roni nge yang atia khoimo tin Daryl chuna lavata a chan chu Stevie ti mingkha khiat no ni tlat Alex Khan Leona kha Stevie tin a kolai kha khetatani a han chiar tanta uluk takina chiar zera a chiar tui phiana Daryl ang thil nge enge inziaka han tia engmani lo David Pela a chiok ve cha kang atia khup ta mak maya David chuan mi dai ri te enga tan nge tiang tin Miriam mi chuan a khathiam lo khop mai zanda re ta lo ni chuan rom pakhata meeting poimo tak mai nei tu kan an thu khoma chuta an ho tu ber chu David chunia Daryl le Colin po kha member te jing an tel vea David lo ho chu an lo welcome a lom na ten manga David chuan le kan thu dang lai chuan group ba khang kalo post wa Leona kha a chan chin kha chiang deuh te kan omem a han tia mi te chuan an kha thiam chi lo ma tinge chu kan soi dai kapu ani hi kan kha ngai mi lo man deuh tang khan pumau val te chung ko hin lo om deuh tok ni main kan khria tin thren kha chuan an soya thren kha chuan Leona hi a mela thada wangin pumau val hian atet lai zong zong in alo thu po ni mai theisin an lo ti ve boka David hian tun ma a khiat ngai lo nula mel tha puma wala fanu lo ni thut mai chu angai tha thei lo ni a chun zom chu episode tot le kan ti don ya em nghe là môi hè